Friday show thlir mek a ni. Tichuanin khami kha chu chung tinleri kha chu lo duh tawk leh ta ila ih enge music video te pawn en anga nakinah leh tuna keimahni ka interview ih entu te pawhin belh chian khan chak kan ring a en ve hunah pawh a bawn zia kha chu ih a sawi theih an hre ve mai ang tih khan rawn ti leh zel turin i beisei ang rawn ti zel ang che u a ropui khawp mai kha mi kha a nu telin senga kha enge a lo na deuh lo maw tih ngaihdan te kha ih tam tak atangin a lo awm avang khan kan a zawt chiang chak hrim hrim bawk che. Tichuanin tun hun ti teh ang hei 20 22 kan han thleng chho dawr tawh a ni a, Mizo zaithiam te a bikin hmasawn kan ngaihna lai hei tam tak hi Mizo music industry ah chuanin vei tam tak a then zawng kha chu i rawn sawi tawh ta khang lo enge vei dang te pawh i lo nei thei a ni kan zaithiam Mizo music industry bik kha ti zel ta ila Mizo kan nihna angin enge lo vei ruk deuh te pawh kha i nei ve thei a ka tiang leng tel khanin Vei hi chu sawi sak teh aw. Aw kan i chu ka sawi leh sawi hnu kan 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 khawngaih thlak a kan industry hi i sum leh pai a awm lo kan ti ni. Mahse i hetah hianin sawi tur a tam a nih chu hei hnam issue te pawh i a rawn Kaihhnawih thei tel thei ta ni. I mi tam tak in aw i a thlir tu ten in beng lo eng nge ni lo lo ti zau ula aw lo ti zau ula aw a chhan chu ti zau a ngai a i tunah hian a chhan chu thil vei em em mai pakhat ka nei keimah keimah chang ka ni lo a englo Hei tunah kan industry kan industry ah chuanin eizawnna tlak a ni lo kan ti ta a ni. Ih eizawnna tak tak tur a awm lo ta a. Chuanin amaherawh chu eizawnna tlak a ni lo kan tih rualin ih kan thenawm unau te chuan eizawn nan an rawn hmang thei tlat mai ni maw inhnial nghet nan. Ih han ngaihtuah let la Zodi te Vulmawi te atang daih tawhin ih Hei Zodi te phei chu kan i kan inkhan luah thin a, i hmanlai tawhin SM type kan nei ta, khatah khan i music cassette dawr te an rawn nei ta tikhan an recording te an tia i hrethiam em? Khatiang khanin i eizawn nan an rawn hmang thei ni. Chuanin i tunah pawh a la ni a la an la ni chho zel ta hei tunah te pawh i thangtharah te pawh umm. Chu chu hei hi eng nge niang le aw a awmzia ka tia ni. I a awmzia ah chuan i Mizorama duhlian tawng hmang te ti mai ang maw te hianin kan unau te hi kan promote tha em em a, kan duhsak em em a ni tih a hriat a. A chhan chu keimahni ah kan duhsak loh kha maw anni ah chuan kan duhsak tlat mai ni. Chuan tunah pawh hei platform tha tak tak an rawn pe a ni. Enge Thazuala te pawh an rawn zai a maw? Keimahni hetlaia local artist te ai pawhin an changsang daih a ni. Chuti khawp chuan kan support ta a. Chuan amaherawh chu khami rual khan keimahni hi kan intheihnghilh A ngem le aw tih hi zawhna lian tak a awm a ni. A chhan chu kan huang hi a te lutuk ta a ni. Chuan kan huang chhunga rawn zuang lut ve te kha chu kan cousins te pawh ni se maw ih khatah khan in lo in enna chin a awm ta a ni. Ih kei chuanin sawi leh sawi hnu kan huang a tet em avang hian keimahni Bik te hi ka selfish lo thei lo ni. Keimahni bik te ringawt hi ka thlir ngawr ngawr mai ni. Nakinah kan future generation ah engtin nge maw i eizawnna tlak kan ti lo zel a nih chuan a ni leh Mizo ah zai peih hi kan awm tawh dawn em ni? So tuin nge kan culture tungnung ang? Maw Chawngtinleri hla te ang te kha tuin nge rawn ti leh ang? Maw thanthu dang tam tak te pawh kan nei i Tin, i enge voice tu nge rawn nei thei ang, rawn nei peih tawh ang. A chhan chu for example, example angah chuan i zai te pawh khu i ram dangah i an zai, ram dang kan tih chu hmun dangah an zai ta a ni. I chuan hei ti khawpin songwriting te a thiam a, zai hi songwriting hi a thiam ka ti em em Mizo zingah a ber te zinga mi ah hian ka dah ve thlawt a ni. Chuanin anni tan Mizo ah chuan eizawnna tur a awm lo ta a, chuan tunah pawh kan sawi chu zai i vai hla te sa la, sap hla te sa la, tiang te chu siam tan tawh rawh. ka ti ta a ni. A chhan chu market dang an zawng ve kha ngai tawh ta a ni. Ih chuan mahse chu chutih laiin keimahni unaute chuan keimahni tawng hmang chuan ih eng nge ni an huang an rawn zauh thei tho si a. Hei hi umm eng nge a awmzia niang le aw ka tia ih Keimahni tunga an rawn zai vang em maw ni niang le aw ka tia ni. Ok keimahni zingah. Tahan maw a nih le Tahan ah te pawh Mizo singer te chu an han zai chho ve tho sia tah khanin eng nge a pawina em em kha a awm dawn a mi tih kha nge hmun dangah platform min pe lo i tih nge nia eng nge kha lai kha. Tahan ah ten han zai an han zai tlangpui hi chuanin concert kum khatah vawi khat te an han nei ta an han kal ta a lawmawm lutuk a ni. Mahse ka sawi chu kum khata Keimahni chuan kum khata vawi khat concert nei ni tlat lo ta. Kan platform ah hei constantly, continuously in kan promote ta a ni. Tin YouTube ah tunah chuan ih kan thalai ah te chuan YouTube te lo awm ta. YouTube lamah pawh kan kan theh lar huk zel a nia. Maw a hma ih eng ni lo kha kan theh lar chuan tikhan anmahni an rawn relevant zel a ni. I hrethiam em ka sawi awmzia chu. Chuan a pawimawh em em a, kan tawng a an rawn tawng kan kan tawng ti mai ila duhlian tawng a an rawn zai vang hi mi an ni hi an va an advance bik a niang hei vang hi niang ka tia aw ih kha kha chu ih kan tawng an rawn kan tawng a hla an rawn sak avang chuan advantage chu awm teh meuh mai a nih leh an tawng a ih kan unaute tawng a hla sa hi kan awm ve em tih kan en ta a ni. Chuan Rebecca Saimawii in a sa a ni. Chuan a YouTube channel ka va en a ni. A view a lo tam der lo mai a. Chuan Facebook ah hian kan in friends bawk ta hei a hla te ho te kha an share nasa a. Ih kan en chuan Facebook ah te chuan 3 point something million views lo awm leh daih si. YouTube ah khan lo view ta se a va han lawmawm dawn em maw ih Pi Becky tang khan nei leh nei lo a lo tih ve ania lo khawngaih em em a ok the way we can pay back ih view stop a ni a harsa lo lutuk mahse a sum leh pai hman theih lohna lampangah khan lo in view daih si a chu chu a mak ka ti lutuk a ni chuan a nih leh ih Mizo zai te hi an chin tuna entir nan chin te pawh example ah lo dah ta ila an media lian ta. Tiang platform ah hianin ih an stage lian ah te min promote em ih tih zawhna te ka nei leh ta zel a ni. Keini chuan kan ti a ih kan promote nasa a chu chu kan nei an an awm ve em le aw tih te chu zawhna ka nei a ni ih. An awm leh awm lo i hria em le aw ka hre lo a, ni e concert kum khat a vawi khat te lian tak te an neih thin kha chu ka hre ve tho i a lawmawm lutuk mahse khami bak kha i an ti ve em chuan chutiang anga min promote tur a nih chuan anmahni tawng hian kan zai ve ngai ami tih kha kan inzawhna kha ngai ve leh bawk ta nih chu a chhan chu ni e keimahni tawng ringawt te chuanin in promote chu a har ve maithei ni. Mahse chutah chuan sawmna te kha an dawng ve em? A chhan chu keini chuanin hetlam panga kan ih kan producers te kan network lian te chuanin ih enge an ni tan hmun a awm a ni chutiang an tih chuan tih kha ih a awm a ni tih an rawn hre sa ngei a chu avanga an rawn zai pawh an ni ang a maw khatiang ang khanin ih keimahni Mizoram a mi zaithiam te Duhlian tawng a hla sa te hian ih khatiang ang platform tur kha kan nei ve em kan unau te lakah hian chuan ih Mizo chuan kan kan heti khawp in kan support that zia chu i hria ang a mahni lawk a lo lar te pawh ti khawp in kan support a ni ih A lawmawm em em a, in unauna te pawh a ni a. Amaherawh chu khatah khan are we getting the same treatment? And if not, how do we get the same treatment? Engtin nge sum leh pai kan, anni chun hausa lutuk maw? Kan unaute ho chun hausa a nia, sap ramah an awm a, sum leh pai tam tak an nei maw? An an in promote tha anni chu, an in promote tha lutuk ti mai ila, an in support that zia chu ih Mizo leh Mizo bawk hi kan in support tha leh lo ta ih kan unau te pawh keimahni kan home ground mi ai chuanin kan va lawm daih zawk hmeltha kan lawm lutuk nge ni pawh ka hre lo kan hmeltha lo an ti mi mawi te. Tah khanin welcome Mizorama kan lo welcome ang khan hmun dangah te pawh min lo welcome ve se. I tihna kha ni deuh ber mai ang zaithiam te bikah khan. Hei tuna entir nan sap ramah te pawh an chah thla tho ta entir nan i Sailova te pawh an chah thla tho ta a ni. I an function te eng nge mawni thil te an lawm dawn te chuan an ti ve ta a ni. Mahse what I'm talking about is social media ah keini ina kan promote ang te maw khami platform platform lian tak tak entir nan i Eng nge ni kan platform lian lutuk te chu tha zual ni ta khatiang ah thleng pawn kan keini chuanin kan dah ta a ni. Khat chuti khawp chuan kan accommodating a, Mizo mipui ina kan support avangin ih kan kan network te pawn an support a ni. I hrethiam em? Khatiang ang khan opportunity hi kan min min lo zawnpui ve thei em tih kha zawhna leh Sawmna ang a nih chu kan unaute hnenah pawh min lo en te pawh an han awm ang a, chu chu ngaihtuahna te min lo hmanpui ve se. A chhan chu i sawi leh sawi hnu keini chu kan ri theih em avang hian ka rilru hi a na a, i kan kan Mizo zaithiam te hi ka theih pa tawpin ka humhalh a, mi in min lo haw deuh mah se i selfish lutuk Nangmah chiah in ngaihtuah a, nangmahni chiah in in ngaihtuah min lo ti mahse, kei chu kum sawmnga ka ni tep tawh mawi te ka ti, ka ti rei tawh dawn chuang lo maw? Mahse nakin a mi tur te tan he tuna kan pattern hi a nih reng chuan tih hi thlir a ngai a ni. Chu chu i in promote tawn kan ngai maw? Keimahni tih tur ringawt bik a ni lo, i min lo min lo tihpui tu tur te kan unau te kha sawm thiam te an ngai a ni. Chu chu i kan unaute hnenah pawh ka sawmna ni se, khawngaih takin i intheih pa tawpin kan naute hi i min lo ngaihtuahpui ve ru tih pah fawm khan aw. A tha hle mai, i thahnem ngaihna kha a hrethiam tur chin chuan an hrethiam turah ngai ang. A hrethiam tur lo chuan min kheng bet leh tawp a. Ni e, chuanin tun hnai a i music video kha kan zawt leh duh che a. Nangmah hi i chul thei lo a ni, tunlai te i ang, tunlai tawngkam takin i ang thei em em ta. Enge kha kha tu hla nge lo ni a, engtin nge khawiah nge in hrut tih te a tlang lawn a kha i beisei te pha em keini chuan hit kha kan lo ti khawp mai a, tih kha Tawi fel deuh zawk te pawh ni se min han sawi sak lawk teh aw. Kha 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 hla kha hei John John Mawite leh Mapui fa nai ni ta an ni hi an hla hi ka sa nasa a i kan lo inkawm na rei tawh a Mapui te ho te nen hi chuan chuvang chuan a nel pawh hi ka va nel a ka duh duh hunah hian chuti kha ti chuti kha ti chuti kha ka va ti zawt zawt reng ta hei duh hmanhmawh thei si hi min ti reng ang a khatiang chi kha ka ni ta. Chuan tun tum ami pawh hi an ni pawn chawng tin ler i i kha i thawk ha em a to show our appreciation in i la tha deuh kan lo phuah sak ang che an tia a ni. Chuanin i an rawn phuah kha i eng nge lak loh hla kha lo ni ta, lak loh hla hi ka sa duh vak lo a, lak loh hla kan nei ngah lutuk a maw ui a chhan chu lak loh hla kan ngaina lutuk khian kan society hi Kan enge confidence min pe lo ka ti a ni hei hrethiam em kei chu ka psychology chu tiang a ni ta lak hla hi san hnem ila duh ila keini mahni te pawhin confidence kan nei ang kan ti hah a kan thil tih na ah tiang deuh hian ka ngaih thin avang hian lak loh hla hi ka sa duh thin lo ta chuan mahse ih an mahni inkham hi vanga an appreciation min show ve a nih avang pawh leh a nalh avang khan a thluk te kha ih ni e kan kan siam ve nge kan tia aw covid lai kha a ni ta bawk si. A harsat zia chu maw shooting tur pawn permit dil a ngai maw mi an dam em dam lo vem tih reng kar kha a ni ta ih a shoot pawh kan shoot rei ih December December ah kan zo tawh maw kan tih kha January thla tirah khan kan shoot zo In ka hria a, chutiang deuh chu ni i November atang October emaw ni hial le kan hriat hmasak ber a kha. Chutiang deuh chu ni hei a inkar hlat ang kha ni hre em? Chuan kan videographer te a lai laklawh te kan han thlak leh a, i hrethiam em? Artist ho hi chu kan buai thlak a, chutiang ang chu ka nei la, chutiang chu ni lo ne ne ti ka hre em? Chuan i eng nge ni a concept kha kan han ngaihtuah khan chu Andrew-a khanin i ani lights lampang khatiang ang te kha a rawn englo thei nga kan tih avang khan kan han tia chuan Aw i hei na chhawngna chu khami a music video pawh kha a concept ah chuan ok eighties ang chi ang style khan a music te kha kan rawn tih vang khan i ti la kan tia chuan i ringe tinge red light district kha kan tih an tih duh chuan chuan an tia then chuan khawmaw i nawhchi zuar hla chu i zo i nawhchi zuar music video chu i zo tawh em in tia ka zo tep tawh ka tia a chhan chu khami ah khan a concept ah chuan a kalpui chu i na chhawkna tih chuan ok i Mihring hian na chhawkna kan hman hi inang lo ni. I mihring hianin kan eng nge kan depress dan a inang lo ta a. A hla ah te kha chuanin love song a ni ta a ni. Mahse khami na a rawn keimah a artistically a i min rawn nghawng danah kha chuan i mihring hian chi hrang hrangin na chhawkna hi kan zawng a. Maw form hrang hrangin tunah entirna anga tinge red light district tih chuan red light district area ah chuan na chhawkna engkim kha a kim. Maw drugs a kim a, sex a kim a, aw khatiang khan na chhawk nan hma va hman tur zawk zawk kha a kim vek a ni. Ih mi an imagination an khawvel siam chawp ah an awm a maw kha kha na chhawk nana kan va hman ang kha a nih avang khan ih red light district hi i portray ila ka tia tin ih khatah khan ih enge weight hran hran kan rawn lang bawk ta a ni. A cher te, a thau te khatiang khan kan rawn lang a, ih entir nan ih Ruatfela te pawh an rawn lang ta. Ngatinge khang kha in rawn lan lan tir a te min ti ta a ni. Ih ka lan tir na chhan chu khatiang red light district leh na chhawk na hianin mihring hi eng ang mi pawh ni la pastor kan ni maw maw ih tuai kan ni maw ih enge Drug addict kan ni maw? I na chhawkna mamawh vek kan ni a maw? I khami kha tumah hi a hmaih bik lo a ni. Life hian na chhawkna kan mamawhna ah hian tih rawn entir nan khan kan thau a maw, kan cher a maw, even if you are the most beautiful woman in the world maw, na chhawkna i mamawh dawn tho tho life in a rawn kalpui khatiang ang deuh khan khami kha as a whole in kha kha a concept a ni ta. Ni e, a duh ang Mizo society a ni ta duh ang em em chuanin kan ti lang thei lo ta, mahse kan tih ve theih chin tawkah chuan i naupang te ber atanga upa berin an en theih in kan rawn ti a, concept ah awm tho si khan chuvang chuan i I think it's quite successful. A lawmawm. Keini pawn a tha kan ti khawp mai a, kan lo ngaithla nasa tin hmun dangah te pawh state dangah te pawh party na ah te an ngaithla tih te thleng khan kan lo hria kan lo pui khawp mai che a. Ka ui khawp mai sap tawng hian kan siam leh dawn a nia ti kan ti hre a, chu sawi leh sawi nu sap tawnga leh tawng danga kan tih kha chuan i views kha a tam leh zual thei anga hei a broad audience kha a broad leh zual dawn a han tiin a rilru te nen te khan Leh midang te kan lo inspire palh takin i hrethiam em? Keimahni i zaithiam te, naupang te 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 mahniin sap hla go for it maw? Go for it khami a takah te khan kan lo inspire ve leh theih chuan ka tia sap hla hi kan neih leh mai dawn a mawni aw tih te hi ka rilru a awm a i hre. A ni leh ta chuanin a tawp lam hnaih hret hret ta ila Enge hmachhawp te i nei am tih a kha enge music video a dang hlak ang chin nge tuna i sawi kha nge niang engtin nge kan lo hmuh kan lo chan thiam theih dan tur kha min han hrilh la aw. Tuna mi tur hi chu a dang hlak a tuna mi hi chuanin chuti em em a awmze thui awm loin hei just for fun ang chi ang tak tak khan miin an enjoy theih mai tur ang khanin rawn tih kan tum a. Zaiin a min phuah sak a nia. Mahse tun chu luck loh hla ni lo a, hmangaihna hla ni tawh a. Chuanin A dang leh dawr dawn aw dang leh dawr ta a. I nineties lampang zul zui tho a ni ta. Nineties tunlai chu kan uar a. Hemi zawh pawh disco min siam sak ro ka ti leh a, Mapuite nupa pawh chu maw disco deuh hlek tur. Chutah chuanin zaithiam ho hi ka sawm teuh ang a, a lang loh kha chuan Min hnial a ni tih kha i lo hre thiam mai dawn nia. A rawn sawi nghal a ni. Lan lo kha a awm dawn nia. Tha deuhin rawn sawi pawh kha kan beisei a, kan lo chang sual lo leh hle turah khan ngai ta ila. Let's hope, mahse tuna mi chu maw ka gym ah te ka kal a ngai ta ni. Ka in exer ve fe, in tawn fe a ngai a, ka zuam lo khawp mai a rian a, a chhan chu Swimming pool bulah te min kal tir dawn a, hei tih ve tak a ngai dawn nih chu ui ka dry hre. A rawn hmuhnawm leh viau tur a han ngai la tiraw. Chuanin aw a kham awm loh thin khawp mai amaherawh chu hun e thil tih te kan nia kan sawi tur chin keimahnia kan hriat duh chin chu kan hre thawkhat viauin kan hria a, a bak chu hun te a la awm chho zel thei tura nakinah platform dang te pawh kan nangman eng emaw tia min la rawn lan sak duh anih chuanin kan nei chho leh tura khan ngai ta ila chuanin a tawp tak tak nan eng emaw han sawi duh bik riau a lawmthu sawi nan emaw thil dang dang nangman try tih awm chin khan min han sawi sak leh la tiraw. Aw hmasa berin thank you very much i hei hun tha te min pe a ka vei zawng te sawi turin chuan enge ni Mizo mipuite lakah hianin lawmthu nasa takin ka sawi duh a chhan chu i sawi leh sawi hnu i enge hriat sa ang leh vocalist ang leh khatiang anga mi an lo accept tawh sa ang lo atanga rawn tan kan nih avangin i tihian hei i min lo khai ding ve zel a i mi nuihzatna karah khan mi tam tak min khai ding tu an awm ta Chuan hei tunah chuanin min khai ding chho zel a, min ti phur thiam a nih chu i e dam reng ang che te min han tia, hei mi malsawmna hi kan dawng mawlh mawlh a, dam reng rawh vul zel rawh tih kha ti I take it all in i hriam aw give me give me give me i hriam chuvang chuanin ka lawm em em a min hei min hmu thiam a, nakinah pawh chu ka sawi angin khawngaih takin ih Mizoram a music artist te ih te hi lo support ula khawngaih takin an youtube channel te ih hi in view sak tam ila ih a sum leh paia kan inpui thei lo nih pawhin ih tin bakah ih lo inngaisang der tawn thiam ila Mizo hi kan in kan inngaihsang der tawn thiam a ngai tawh a ni kan in ngaisang lo lutuk hi hrethiam em ih. Elo in ngaisang der tawn tawng u. Chuvang chuanin a chhan chu mi zawng zawng in tunah te pawh hei tunah show i rawn nei ta tiraw. Hemi ti tur hian eng zat a tha nge i sen, i rilru nen, i tha nen. Chuan chuta karah i enge sponsorship te a har em em ta ni. I chu avang chuanin heng zawng zawng hi in appreciate chak thiam hi a ngai ka ti lutuk a. I a sawrkhar ang te pawh hian a department te hi min hawn sak tawh nghe nghe se tih mahla ka lai sports ho in an nei ang hian kan pawimawh teh reng nen hian chuvang chuanin ih ka lawm em em a hei aia nasa zel hianin min lo min lo support ulang tin eh enge ni ih kan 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 ngaihtuahna hi I i ti zau ila, enge i a ngai te te hian thil hi kal lo ila, miin thil thar an tih pawn i a sawisel ringawt ni lo khan i a sawisel karah khan mihring chu infak hi kan ngai a, kan insawisel dawn a nih pawn infakna hi a tel zeuh zeuh a ngai a, a nih loh chuan sawiselna ringawt chu kan dawngsawng thei loh tu man min sawisel ringawt tu chunga tamah ka ti lo beng her suk chak i hrethiam em mahse min sawisel chunga Min fak chung si a, min sawiselna tura min sawisel chu e a ni maw? Yeah, yeah, I think you're right kan ti hrethiam em? Kha kha kan zir thiam hi a ngai a. Chuvang chuan ui Mizo hi in hmangaih ang u e, kan tlem si a maw? In in hmangaih ngawih ngawih teh ang u. Chu bak awm lo, khawvel te hi tawp tep tawh si a an ti a. Khawvel tawp hma hian in hmangaih teh ang u. Zai an Lalram i tum ding ang an ti ang deuh kha. Chutiang chu Ka aim a i ka ka duhpui tawp a nih chu i kan na mai bik lo hei kan nep lo kan nep lo. I thahnem ngaihna ropui hle mai ni e. Tuna kan interview atang pawh khan hlawkna tam tak thirtu te pawn an lo chhar chhuah kha kan beisei tlat a. Tun hunah hianin i hun tha tak mai min rawn pek sak avangin i hun chep tak karah kan lawm em em a Friday show te chu i kal leh zelna turah te i zai leh zelna turah te duhsak hmasang ber kan hlan che aw. Ka lawm e.